Tuk chhuak nuam vek ule, vawiin nun kawng hruaitu atana thlana an zalh a tih hi thupuiah kan hmang dawn ang a. Vawiin hi inrinni a ni a, kan Lal Isua chu nimin zirtawpni angah khan Kraws-ah khenbeh a ni a. A thlarau a thlah ta a, thlanah phumin a awm mek a ni. Tun ang hun hi Lal Isua thlana a awm bo hun lai ang hi zirtirte tana hun mang an thlak lai ber niin ka rinpui deuh hlek a. A chhan chu an zui Lal Isua ber thlanah an zalh takah chuan an phum bo ta daih mai si a, Juda ho khan an veh ngeiin an ring lo thei lo. Chutiang ang hun khirh leh harsa takah chuan vawiinangah hian zirtir te khan awm a ni. A thawh leh hma tun ang hun kha hun harsa ber pakhat chu a ni ngeiin a lang a ni. Tirhkohte thiltih bung 13 chang 28 leh chang 29 thu hi lo ngaithla leh hmasa lawk ilangin a thihna khawp meuh a chungah engmah an hmuh loh pawhin Pilata hnenah tihhlum an ngen a, tin, a thu zawlneiten an ziak lawk zawng zawng kha a thlen zawhin thingata chu an la thla a, thlanah an zalh ta a tih thu kan hmuh a ni. Lalpan malsawm rawh se. Amen. Helai tirhkohte thil tih kan chhiar zawh chiah taka hi a Bible chang thu A phena awm, a background a hi tawi tein han zir lawk ta ilangin Paula chu a hote nen chanchin tha hrilhin an vak an vak thin a. Paphos khua atangin lawngin Pamphylia rama Perga khua an rawn thleng phei a. Tichuan, Johana hianin hetah hianin Jerusalem-ah a kirsan a. E, an inthen a ni. Tichuan, Pisidia rama Antiokei khua an va thlen chuanin mipui ho hnenah thu an va hril ta a. Tichuan, Juda hruaitute thil tihsual lian tak mai kha Paula hian heng mipui ho hnenah hian a hrilh ta a ni. Tirhkohte thil tih bung 13 chang 26 atanga kan en chhoh chuanin, Abrahama thlah a mi, a fate ni mah sela Juda hote hi Jerusalem khuaa an hotute nen puithiam lal ber chawpin Lal Isua hi an hai a. Ani chu an hriat loh avangin zawlneite thu chawlhni apianga chhiar thin kha an hriat hek loh avangin ani chu thiam loh chantirin chumi thu chu an hlen chhuak ta a, Lal Isua kha an tihlum ta a ni. Thihna khawp meuh a chunga engmah an hmu miah lo chung khan Pilata hnenah khan tihhlum an dil ngar ngar a. Pilata chuan mipui ho a hloh avangin an kutah a pe ta ngawt mai a ni. Hetiang thil hi a thleng ngai meuh lo a ni awm e. Zawlneiten a chungchang an lo ziah tawh zawng zawng kha a thlen hnuin thingah an kheng bet a, a ruang an la thla a, thlanah an zal ta a. Chu pawh mi thlan hawhah an zalh a nih kha ti rawh u. Tichuan thlanah an zalh ta a ni tiin an puang chhuak ta a ni. Thil mak em em mai chu Lazara thlanah Lal Isua va kal lai khan thlanah an lo zalh tawh a, ni li zet a liam tawh a ni. A farnu ten Lalpa heta awm ni la chuan kan nuṭa hi thi lo tur an ti an ṭap a, ni hni hlawp hlawp a. Lal Isua meuh pawh insum thei lo a, Bible-in Isua a tap ta a tiin chiang takin min ziah sak a ni. Nimahsela thlana mi a kaihthawh Lazara awmna ang thlan thimah Lal Isua kha an zalh ve a, a mak lai tak chu a zirtirte hi tumah an ṭah thu Bible-ah kan hmu miah lo a nih chu. Lazara chu nili thlan a awm tawh a, an la tap reng a ni. A tan dam leh beiseina an nei tawh lo chung khan an la tap reng a ni. Isua meuh pawh a tap a ni. Nimahsela Lal Isua thlana a awm lai vawiin angah hian zirtirte an thla phang tih zawng kan hria e. Mahse Lal Isua an zui, an Lalpa, Rabbi an tih meuh mai thlana han zalh lai khan zirtirte ṭah thu hi Bible-ah kan hmu tlat lo. Hei hi mak em em hian a lang a ni. Engvang nge ni ang tih hi zirlai pawimawh niin ka hria. Ni thum nia a tho leh dawn tih thutiam Lal Isua'n a lo pe tawh a. chumi hretute leh ngaithlatute chu an ni. Ni li lai liam tawh ami Lazara mah a kaihthawh theih chuan Juda ten thawh lehna la beisei awm nia an sawi thin ni thum nia a tho leh dawn tih a puana kha an ring tawk tih hi chiang a ni. Tichuan Isua chuan phum ta a. Vawiinangah hian thlan a luah ve ran mai. Pathian Fapa chu nang leh keimah avangin thlanah an zalh ta nih chu. Kan sual zawng zawng phurin thlanah a luhpui ta. Chanchin tha Johana ziak bung 20 chang 19 kan en chhoh chuanin a hnu zelah kal zelah khan chhiar zel ta ila, hei hi kan hmu a ni. Lal Isua khan a thawh leh tur thu lo sawi lawk tawh mah se, an zirtirtu Isua ber thlanah an zalh fel tawh bawk sia. Juda mipui thinrimin an rawn zawng chhuak venga an nghaisa veng tih hlauhna te pawh kha an nei a ni mai thei. Hlauin hmun khatah an tawm khawm a ni. Kawngkhar te nghet takin an khar a, an kal a, an van thla phang dawn em ti rawh u. Nimahsela ni rei a ni dawn si lo. A sawi ang khan an Lalpa chu thihna hnehin a tho leh dawn si a, Lalpa chu fakin awm rawh se. Vawiinah hian he khawvel hi thlan hmun khawvel a ni a, kan hmangaihte kan inphumna thin a ni. Ui ngawih ngawih thlahlel ngawih ngawihin inchelh tum thin mah ila thlanah indah a ngai thin. Kan hmangaihten min kalsan a, an awri a reh a, thlanah kan inzalh thin. A nghawng hi a na a, tuarna nasa tak nen kan insun thin. Nimahsela unau duh tak. Vawiinah hian zirtirte ang hian thihna avangin lungngaiin hrehawm rih mah ila, thawhhma hruaitu Lal Isua angin kan tho leh dawn, Lalpa chu fakin awm rawh se. Vawiinah hian Lal Isua thawh leh hun kan nghak mek a ni. Vawiinah hian thlan hian ringtute hi a chelh hlen dawn lo tih hi Lal Isua thawh lehna chungchang atang hian thutiam kan nei. Kan hria a ni. Thlan hian min ti beidawng lo sela, thlan mualte hian Lalpa lakah min ti lungngai lo sela, Isua zarah thawh lehna tha zawk a awm a ni tih hriain Pathian hmangaihna leh khawngaihna kutah inkawltir zel ila i invawng tha ang u. Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa, thlan thim a zalh tawh. Beiseina lawmawm min siamsaktu tukinah hian i hnenah kan lawmna thu kan rawn tarlang leh e. Misualten kan duh hun huna kan biak a, min ngaithla peih reng misualte ngaihsak peih Pathian kan neih che avangin kan lung a awi tawk a ni Lalpa kan lawm e. Vawiin anga thlan khur luahtu i zirtirte thlaphan zia leh an hlauhthawn zia kha Lalpa kan hria e, nimahsela ni rei a ni dawn lo. Ni thum ni a i tho leh dawn tih an hriat avangin ni thum tukah thlanat kal kha hmanhmawh takin Lalpa thlan ruak en turin an rawn kal a nih kha. Petera te phei chuanin kal hmasa te tlan pel a thleng hmasa nih tumin i thlan kha ruak ngei a i tho leh a ni tih kha hmuh an chak a Lalpa chu chu an lawmna a ni. Thihna avanga lungngai fate hnenah vawiinah hian thawh lehna beiseina lawmawm min tiam kha kan thlamuanpui ve phak theihna turin nangin tanpui la. Vawiinah hian Lal Isua'n thlan a lo luah ve tawh a tho leh angin vawiina hmangaihte sunte leh Lalpa hmangaihten an kalsan khawhar lusun fate hnenah hian thawh lehna beiseina chu tharin tinung leh ang che. Min hmangaihtu kan Lalpa Isua Krista hmingin i hnenah kan rawn dil e. Amen.